Aizika bung ngana. Ni a tla dawn suar suar tawh a, Lal leh a khawnbawl ten a zu leh sa nena favang ni an awih dap dap lai chuan pum lamah pawh patar leh upa lam ho pawhin titi phung vawrin ni an lo tum tawi ve mek zel a. Chutianga titi dawt nge nih thu tak pawh va hriatpui lem tawh loh. Titi thiam thiamin an vawrh chhuah piang mai tuipui hlut zel khawpa pum mawia pa ho an rik lai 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 chuan Ka pakham khalah in hrawk. In va fah thlumawm dap dap ve mawle tiin Chawngpuii pum rawn tlawh chuan thirdeng chu rawn be lut nghal bawrh bawrh a. Thirdeng chuan ni e hei, i pa chhunga te ho nen kan pawi khual boral ta te kan sun a ni awm hi maw? A zawnna lama tel ve zo ta lo hlawm chuan he lamah an sunna hun hming pu lem e kan ti dawn em ni ang? Kan tuithlum te khan an dawt tlang a nih hi. A engah Ei rel hun lai lai nula awm chhun berin pum te rawn tlawh tak nawlh mai. Eng thil pawimawin nge maw rawn nawr thleng tak che le tiin a lo zawt let hlauh a. Chawngpui chuan aw a va han mak thin tak em. Tukinah ṭhim kual thar mamawh nat tawh thu ka rawn kam liam pui luam kha maw aw. I lo zawh reng tawh nakin tiin ka rawn ngaihven chuk chuk a nih hi. I tar ve ta nia nge i hriat reng nain i hriat loh rengna a hman tlak zawk tawh tlatin a lang tiin a han nui hek hek a. Tirdeng pa chuan aw khai a ni dawn teh tak em aw? Hei i duang thlap in ania ka rin dan ang chuan kan zawh fel ve bawk tak kha. Kha han chian teh i lung a dum awm em tiin a bula ṭhim kual chu han lek va a, Chawngpui chu han pe a. Ṭhim kual chu han lek kual vel pah hian Chawngpui chuan Awi aw hetiang hian i them thiam ang tih lo hre hmai la chuan a hmasa zawk pawh kha kan lal thir deng lut a chu ka han chher tir ma lek tur ania. Ka lung a dum zan mai kut hnu chuan tiin a han fak der luam a. Thirdeng pa chuan i lung a dum loh mah hlauh nak lai a kar a, i mi fakna han dawn thut chu khiang rah tlang maiin kan keh hui reng mai dawn nih hi tiin a nui zui a. Chawngpui chuan a nih ka pakham ka kir san leh phawt mai ang che u. Puma nula pumpa han tawm ve kuk reng zawng mawi pawh mawi lo ange. Ka sarep thuk phum pawhin hawl a lo chhuah hman palh ange ka lawm tak zet e tih leh kal rual mai a han tum a. A inher lai tak chuan kawngka bula thu za sang a, pa chut ruih mai. Tawng tam ve lem lova thiante bula lo khi suk chauh mai thin chuan hmeltha thian lawmman a keng tam bik a ni chek ang. Chawngpui rengin sai sarep a tuah ham reng mai a lo ti a, Chawngpui chuan awi a, pa za sang a thin hi a. Min ramchhuak ngaihna awm ve lo te min khawngaih a, an chan ai min hleh ve nia. Chutia lawmman ang zawng ai han keuh leh daih mai chu ni. A fanu neih hmel that thlak em ai tia nui kar kar pahin kawngka pen chhuah chu rual a. Chawngpui chu chhuak felin a ke pen pawhin thawm a chhuah phak tawh lo tihah chuan kan Chawngpui hi zawng aw nula fing tih takah hian a bulawm te hahdam thlak thin mang teh e. Ka famo atan ka awh ber mai ni awm e. A hmel te reng Lalpui thluai thi ang phuang mai hian a tha eng phung rauh a. A heh te reng lah hnahchhah par ang vatin a ling vam hiam reuh nen. Tachhip nula hmel tha an sawi Chhingpui nen meuh pawh hian tual khatah han chai dun ngat sela zawng. Chhingpui a ti reng tawp lawng e tiin Chhungkhuma chu a rawn ri chhuak hlut a. Chutianga Chhungkhuma'n Chawngpui han sep zui tak hnapah chuan Zadawla pawh chu lo phur ve nghal sur mai a. Chutah a ni ngawt tak asin. A hmel thatna piah nunzia tha chung chuang tak mai hian ka lung a dum khawp a. An ni Lalmual kil phachin induh viau pawh ni se tun han dem ena kan en phak loh turin keiniang lian kual leh vawk ek zinga sei lian mai mai pawh an inah chuan chuang kai ila mi tha chei taka min chein mi lo kawm bawrh bawrh mai a. A bulah hi chuan patar nih te lam lam kan theihnghilh rawk rawk mai chu ni vanglai han rualpui a, a kianga mawng mam duai khawpa tap ania ka nap ni tiin a lo sep chhunzawm ve thuai a. Chhungkhuma chuan a ni ngawt a nia. Kan tunlai khawtlang titiah te reng hian Sangroan a duh thluk ngang thu leh Chawngpui hian a hawi ve lem loh thu hi a thang ru leh ser ser thin a. Chutih lai chuan Chawngpui hian Sangro a sa hleh hi a la hlawh awk awk reng tho nia. Kan tlangval ho reng hian an ngainawt rawnin Chawngpuiin ti tuah hum reng mai chu ni hi. A fel fing viau a ni ta ve ang a lo ti ve bawk a. Thirdeng pa chuan Chawngpui hi zawng Hetianga khawtlangin kan awh rawn ngang hi ania, tu run emaw luma nuthai a chan hunah zawng a khawtlang hnualin ania kan hnual ka rin ni a lo ti ve bawk a. Zadawla chuan, Kan tunlai titiah chuan Chawngpui hian kan pasal tha Aizika hi hawi deuh ni awmin a thang ret ret lo maw? Sangrova pawh hian a thik viau ni awmin a thang tlat a kan hriat chu a lo ti ve bawk a. Chutiang titi lai chuan Lalmuala khawsa pa pakhat. Thanghrima pumah chuan a rawn dak lut ve dak dak a. Chu chuan han hmuh chuan, Awhawi, Liankima pa chu i va rawn tlai teh daw daw ve le, zanriah man tum ni awm a muai a rawn tlai khaw hnu viau mai ni. Thai hian a buai nghet viau tak tak che ni dawn hi a nang hi tiin an lo fiam rawn luam a. Ani Thanghrima lah chuan, Ke thai ang hi chu kawl ve ngat ula chuan in han nasat loh dan tur zia mai chu tiin a fiam let zawm ve nghal zat a, an nui ho dar dar a. Chutiang a nih lai chuan Pawithlun khaw tlangval rual ruang zawna liam ta te pawh chuan an tum hmun Zahleithanga khaw lam chu an pan ve zel a. An kawng zawh hi a thui tham a, a thei ang a hma thleng thei turin an chak vut vut hle a. Chumi ni avang chuan ni hnih kal tura an inngaih pawh chu ni khat leh chawhma chuan a inzawn thleng ta rawi a. Zahleithanga ram chinah an han innghat a, val upa ten rorel an han tum chiah lai chuan la hmuh phak chiah lo a hla ah hian Zahleithanga khaw lam atang chuan tlangval rual kiu rawi rawi leh haw haw thawm hi a rawn ri hluah hluah mai a. Chu thawm an han hriat chuan Pawitlun tlangval ho mak tih chuan tang hra hlawm a. A then phei chu hlauhna in an khat ni ngei tur hian an kim ki nghal deuh a. Val upa te pawh chuan chutiang thil chuan rin loh lam tak a nih avangin a ngaihna hre lo chuan ka hau hlawm bawk. Nakin deuhah chuan Pawi tlangval rual mi za dawn lai mai chuan Pawi thlun tlangval an mi ruang rawn zawn saktute bul chuan rawn thleng ta khup khup mai a. Chung ho zinga thenkhat chuan Lusei tlangval an han hmuh chuan tham lo tih hriat tak hian an han eu khum vel a, a thenin helai thleng thlenga kan unaute ruang i rawn thlen ngam hi in huai ngei mai an han ti el vel a. A then lahin khawi hi Aizika chu ni che u, ka sal atana hawn ve ka duh dawn a nia te an han ti vei rawl nen boruak chu zang khai lo hle mai. Chutianga boruak a han in mung ti tuai chho ta mai chu pawi thlun ho tan chuan a zamawm viau a ni ngei ang. A then phei chuan zam chhe hneh hle tih hriat tak hian hawi pawh hawi chhuak ngam lo hian lei lam an bih ngar hlawm a. Chutiang an han hmuh chuan pawi tlangval te chuan nuam an tiin an in lulin chu an han chhuah leh zual sauh a. A hma aia lei lah hian an han tawng khum leh hlawm a. Chung zinga pakhat palian leh hrawl hruah mai leh phung lung hmel zet mai chuan chutianga pawi thlun tlangval thenkhat te kim ki a han hmuh chuan A inhrosa chak vel pheng nen chuan, Tu ber hi maw Aizika chu ni che u? In sawi loh chuan a hmatiam hian in lu hi ka thuai chhum dawn nia, a han ti chhur chhur mai a. Chutiang khera han tawng huang tau leh chung tlak lutuk ta chuan Aizika ngeng chu a chhun ta deuh aniang. Ngawi renga thiante zinga thut chu thei tawh loin a thut hmun atang chuan a rawn inperh ding at mai a. Chumi rual chuan a engatia khati vak vak a au nge mawi nih chu le? Aizika chu keimah hi ka ni e, ka lu chu han hruai chhum ta che, a han ti bul hmak mai a. Chutia Aizika rawn ding chhuak a han hmuh chuan Pawi Paliana chuan, Nang kha maw Aizika chu kan pawt darh vek teh ang che tiin a pan phei nghal ruak mai a. Chumi chu Pawi val upa ho chuan hmu vek mah se danna hman awm hek lo. Eh, ti that chungin Aizika bula thlen huna thil thleng tur chu nghakin an en tawp mai a ni. Pawi Paliana chuan Aizika bula thlen chuan, Khawi maw, i lu te reuh te chu kan pawt thlawn hlawl teh ang tih leh Aizika lu chu han dawm rual nghal mai chu a tum rawk mai a. Mahse tum ang chuan a man hman lo kher mai. Aizika chu lo kun zauh a, a rang zet hian chu Pawi Paliana kap karah chuan a lut tlang nghal zawk a. A hnung lam atanga zuanin a nghawngah a ban ding lam ki va na zet a thleh hnanin a ke chuan a tha tawpin a kawng a kherh tlat mai bawk a. Chutiang a nghet a, a nghawng leh a kawng a chelh tlat chu Pawi Paliana pawh chuan a dawl rei lo kher mai. A boruak tla chham chu a ri hrawih hrawih a, a awn ruai ruai a, leiah chuan a bawk zawi ta hnawk mai a. Chutiang a nih hnu chuan Aizika chuan a nunna han laksak em chu an lal thu a kalhna ni dawna a hriat avangin a chelhna chu a thlah a, zawi mawng hian a ding chhuak ṭalh ṭalh a. Chumi hnu chuan, Kan lal ṭhatna in rem taka ti tur cheuhin min chah lo sela chuan in ṭhianpa lu hi ka hawnna min dal tum apiang chuan in lu in zuar ngei ang le. Buaina duh dang kan la awm em? a han ti thawp sat a. Chutah zet chuan Pawi thlun tlangval Kimki dek a awm ho pawh chu Aizika huaisenna chuan rawn ti huai thar leh hlawmin an awm hmunah ding chhuakin haw haw hluah hluah chungin an chem an phawrh a, a thenin silai an lek nghal rup rup bawk a. Pawi ho lah chu ti bawk an hriam lo ken ang ang te chu lekin an haw haw ve dur dur bawk a. Inpawm chilh mai chuan chak ve ve tawn hle a ni tih chuan boruakah chuan hai thei ni lo. Chutianga boruak a sosang chho ta chiam mai chu boruak chhe bera inmung chhuak mai dawn a hriain val upa ve ve te chuan hup daih tumin an naute lamah chuan an ban an phar sap sap hlawm a. Chutianga an han khap fe hnu chuan an thawm chuan ziaawm lam a pan a, an reh tlang ta diak a. An ngawih dak hnuah chuan Pawi lam val upa Thanluaithanga chu a lo ding chhuak a, an tlangval te lam chu a hawi a. Kan boruak hulh hulh chu a pawi hle mai. Hnam inhal tak kan ni tih chu hai rual a chang lo. Amaherawh chu kan tihsualah pawh min ngaidam a, kan nun min phalsak a min zuahtute hi Mitthi ruangin min thlunzawm chhung hi chuan kan za em em tur an ni sin. Anni hian kan lakah zangaina lantir lo ni se la, helai hmunah hian kan ruang hlanin an rawn lang lo tawp ang. A han ti te te a, Pawithlun tlangval ho lam a han hawi ve leh a. Pawithlun lam thiante u ni e, kan hriat angin keini hnam hi inhal reng mai kan niin inthat cham chi reng kan ni a. Chuvangin han inhmuh chang pawha inral nghal ngawt reng mai kan ni tih tun kan hai lo. Amaherawh chu tuna kan boruak erawh hi chu kan mi ruang tena remna min thlunzawmna avangin kan inhuatna chu tawpin dai lai lawk rih se tih hi ka duh hmasa a. Tichuan hetianga kan zual ko te thu hria a, kan thian leh unaute ruang rawn la tura kan tlangval rawn kal tena mawi lo taka an tihna ah cheu ngaihdam kan dil bawk a cheu a han ti leh a. Pawithlun lam val upa dai lo a rawn ding chhuak ve leh a. Ni e, hetiang taka mawi lo a mi lo dawngsawng hi chuan thin chu ti sa ve zar lo thei lo. Mahse, remlai lawkna in min phuar takah chuan tumah lu hloh kan awm ta lo hlau erawh lawmawm tak zet a ni. In thiante lu chan thu ah hi chuan min dem loh kan beisei. A chhan chu kan lal lu chhanna avanga kan pasal tha Aizika thil ti a ni a. A tih tur a tih hian dem a hlawh thiang lo a ni a han ti ve bawk a. Pawi val upa pakhat a lo ding chhuak ve leh a, Helai hmunah hian kan inthen dawn chu a ni a, kan inthen hmain kan lal thu min chah hi kan sawi lawk ang e. Kan lal Zahleithanga chuan, Aizika chu in hmuh chuan zinah rawn sawm teu khai. Hetiang tak maia min tlawm thei mihring hi a hmel reng pawh hmaichhanah ka hmu chak ngawt nia. A lo zin duh nih chuan a chunga kut lek tum apiang chuan an kut an hloh ve zel ang tiin min cha sin a han ti a. Chu chuan hriat chuan Pawithlun tlangval ho chu inbumna a ni inbumna. Zika lu lak duh vang bak thil dang eng dang mah va ni suh tiin an phun mar mar a. Pawithlun khaw tlangval te chuan Aizika chutianga Zahleithang an zina sawmna chu inthah tumna, insalbeh tumna leh phuba lakna thinlungah bak an ruatsak lo vangin an thinrim chu a sosang chho tan leh ta a. Pawi tlangval ho chuan tam hnehin chim hneh zawk dawnin lang mah se ral raih khawp a ṭan erawn tum hle ni tih hriat tak hian kan pasal ṭha chhuan vawr ai zika hi chuti mai a awlsam a, a lu a chhum kan phal reng reng hleinem tia rawl chhuahin an hriam chu an lek chhuak leh ṭan ta mai a. Mahse chutih lai chuan val upa Kailiana chuan tlangval ho ri hulh hulh chu an thinrimna khap daih tumin a ban phar lauh lauh chung hian E khai naute u! Thu chiang leh dik pawh hriat a hma hawt a, khatiang a insa hawk hulh hulh mai ni. Kan pawi thiante thu leh hla hi i han chian hmasa phawt teh ang u khai a ti lauh lauh a. Chutianga val upain a han khap tak lauh lauh ah chuan tlangval ho chuan an thawm chhuah chu an ti tawp ve nghal mai bawk a. Pawi thlun khaw tlangval ten ngawi thap tawh tihah chuan pawi lam val upa pakhat chuan kan lal hnen atanga kan thu rawn ken chuan a va han ti thinrim awm cheu ve. Awm lo pawh ni hran lo e. Amaherawh chu in la hriat loh chu kan lal hi pa tha tluang purh mai hi nia. A rilru hi tum tlang a thu a ding lo ngai lo a, rilru nghet nei tlat mi a niin a sawi tawh ti hlawhtling lovin a zu zi leh mai mai ngai lo. Hetiang taka in pasal tha Isaac-a hmuh chak chhan pawh hi a nihna takah chuan eng dang ni loin a mi ngaihsan leh a dah chung nun a ni tihna a ni mai a. Chuvangin kan lalsawmna chu min ngaihhuat sak lovin min pawmsak thei ula kan ti tak meuh a ni tiin a ngen ngawl ta hle mai a. Chutih lai chuan Isaac-a chuan chu pawipa thusawi chu Bengkhawn awm pawh awm lo hian a vai belah chuan vai bel. A vai belah chuan vai hlo lo beng mial mial mai a. Pawithlun lam val upa Kailiana chuan, A ni maw? In lal chuan chuti taka kan pasal tha chu han hmu chak a nih chuan amah te pawh rawn kalin rawn hmu se la, helaiah a duang takin a han kawm vel thei tur a nia tiin a han chhang zauh a. Chumi hnu chuan, A, a enga pawh chu lo ni se la, keini thu lo vai thluk tur pawh niin ka hre lo. Amah Aizika thutlukna ni teh se. A tih zawm leh zat a. Aizika lam chu hawiin, Zika! Enge ni rilruk ve reng reng? Kan thiana te ruang zui a, Zahleithanga khua han thlen law law chu i inhuam em? tiin a han zawt a. Aizika chuan chutianga Zahleithanga sawmna chu a der niin a hre lo a. A chhan chu he pawi lal hi a zia tam tak hriain a rilrua sawhsawn mai mai ngai loh zia pawh lo hre tawh a. Chuvangin tunah pawhin a sawm derin thil a ti mai mai dawn lo tih ringin a tlawm zawk a ṭan tum lo tak hian Chutianga lal meuhin a min han sawm takah chuan. Kan lu pawh kan han zuar lawp lawp tawh anga ni mai lawm, kan thiana te ruang pawhin zuitu khual hmel pawh mamawh ve reng reng e tiin a chhang a. Chutia Aizika'n a chhan takah chuan Val upa Kailiana chuan Pawi tlangval thu khawm tuai lam chu hawi chungin aw le, hei kan inthlen theih chin chu kan inthlen tawhin in ram chin kan rawn chuang kai ta bawk a, kan inkirsan mai lo hun ta reng mai a. In mi ruang rawn zui luh ve diak mai pawh thil awm tak a ni ngei mai a. Amaherawh chu kan khaw lamah chhiat that tawk thut thei kan ni ve bawk si nen, kirsan lo thei che ni pawhin kan lang lo va. Chumi rual erawh chuan hei in lal meuhin kan pasal tha Aizika zin a han sawmna chu amah Aizika pawhin a hreh lem lo bawk a, in ruang chu ni hian kan lal leh khaw mite aiawhin rawn zui cheu rawh se. Tin hetianga kan pasal tha chhuan vawr inkhua a inhruai lut dawn a nih chuan he insawmna zahawm tak hian a chunga pawi a thlen a nih chuan Dosikara lengah riak in lo inngai dawn nia, kan pasal tha thla vang hi kan hauhna khak khak viau dawn a ni, a han ti charh charh a. Chu chu pawi val upa ho chuan an pawm a ni tih lantirin, Kan lal chu a lawm khawp ang, a chungah engmah a thleng lovang tiin thu an delh kilh ve nghal a. Tichuan an khaw lam ve ve pan tur chuan a inthen dawn ta a. Mahni khaw lam pan tura an inpuah sang sang lai chuan, U Zik, ka rawn zui ve dawn che. Nangmah chauh a hnam dang zingai khawsak ka rem ti lo tiin Kawltea chuan Aizika chu zui a tum ve tlat mai a. Aizika chuan Kawlte, chin hriat a ni hleinem. Ka kir leh lo thei sin. Chutiang thil te chu ka lo tawng a nih chuan chu chuan nang pawh hi hnuk lut tel ve ngei ngei dawn che a. Chu chu keimah vangai chunga tlak hi ka phal thei hleinem tiin a han hnial a. Mahse Kawltea chuan thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah kan tih thin kha mawle, min dang thei lo ang tiin a hnial tlat mai si a. Chuti taka a tum a ruah vang chuan Aizika chuan Kawltea chu hnial zui han khap zui zel chi ni pawhin a hre ta lo va. A nih leh le, khawi nge? Kan hma lam hun pen khat pawh hmu lawk thei ta lo chu tun hun hi i han uluk hle phawt mai tiang hmiang tiin a pawmna thu chu han sawi zui a. Tichuan pawi ho ruang zawn hnungah chuan mit leh beng chhi ranin an inchhawm dun ve ta hnak hnak a. Nakinah chuan ni a her bawi tawh tihah kawtchhuah ropui zet mai hian chuang chhuak ta hlawl a. Chu hmunah chuan mipui hi ruang hmuak tih hriat tak hian an lo ngir khup a. A then nutling leh nula lungno deuh ho chu lusun avanga lungchhia tih hriat taka tapin ṭah hla nem fan raih mai te chuan lo cham rawi rawi hlawm a. A then pachang hnukulh ho pawhin ṭah chhuah mai tlawm a la si hian an inpet ruh ṭeuh hlawm bawk a. Chung mite a han hmuh chuan Kawlte chu zam ru deuh niang. Aizika chu kheuh zauh pah hian, U Zik, kan ti rawk a, min ei zo tham zet lah a ni ka ti a han ti tham chhalh a. Aizika chuan chu i zam leh ta deuh mai lo. Min ei dawn a nih pawhin min ei hmain khabe sawm tal chu lak tlak loin kan chhuah hman tal ang chu tiin a fiam thu zauh a. Khaw mipui ruang lo hmuak a kawt chu a lo ngir khup mai zingah chuan Thumnak par khaw lal Zahleithanga pawh a lal thuam nena infam tup hian a lo to ve lurh mai a. Hmuh duh leh hmuah bik nei tih hriat taka mit lian kual ruai chung hian tlangval ruang zawn ho chu lo chik ran ran hlawm a. Kan kual lawk ang e, Zahleithanga hian Thumnak par khua hi a zuan dawn hian lawi len rem si tlang chung ni bawk si hi a zawng chiam mai a. Chutiang a zawn kual hnu chuan tlang pathum inzawmna infinkhawm hi a hmu ta hlauh mai a. A lawi len a remin ral lakah pawh a inven a awlsam tel tho dawn bawk a, a ram a that bawk si avangin a zuan ta chawt mai a ni. Tichuan khaw hming tur a han ngaihtuah leh ta a, phuah ngaihna tak pawh hre lo a awm lai chuan a upa pakhat chuan, Lalpa, tlang pathum infinkhawm chunga khaw din kan ni bawk si a, a hmingah thum nak par i ti mai ang u hmiang a rawn ti chhuak phawng a. Lal Zahleithanga chuan chu chu tha ti ngang a niang. Thum nak par tih hming hi a pu chhawm ta nghal a ni. Tichuan he khaw hming awmzia chu keini Lusei tawng chuan thum chhip tihna lo ni ta ber a nih chu. Chutia hawi vel chuan mikhual pahnih hmel a han hmuh chuan a mit la sawn lek loin thut hmun an rem thleng rak mai chuan a thlir ngawt ngawt a. Ruang zawn ho chu an hahdam tawh ang tihah chuan Lal Zahleithanga chuan, Hei, kan khua chuan khual hla takah chhiat kan zu tawk hlauh mai a, a chhan pawh ka pasal tha chhuan vawr leh ka dai ngul lian chu manga tlenna chungchangah phuba lak duhna thinlung neiin er loh loh tur erin pasal tha te ka tir kha a ni a. Mahse ka thinrimna vanga ka beisei chu lehlingin kan chungah tla ta zawk a nih hi. He thu tlawmin kan awm a ni tih ka hriat ve leh khan ropuina uma kan lei do khua pawh ni lo te lakah leh zel pawh nun rawn kan lo chhuah thin hian ngam loh min tawn tirin a tlawm zawk chan chang lo thei loah min din tir ta a ni tih min hriat fiah tir ta em em a. Chuvangin phuba lakna in phuba dang hrin zel a tumna kawngah pawh a tuartuah kan tang ta zel a nih hi a han ti hmasa phawt a. Chumi zawh chuan Aizika leh Kawltea thutna lam chu panin a phei a. An bul a thlen chuan Zahleithanga chuan Aizika chu thlek deuh ha chung hian, Kan khuateah hian in hmel hi mikhual riau mai a, ka pasal tha chah Aizika chu a tuemaw zawk zawk hi in niang chu maw? a han ti dam dap a. Aizika chuan dam dap hian, Aizika chu keimah hi ka ni e. I mi sawmna hi a zah tlak em a ka hriat avangin ka pawm ta ngawt mai a ni tiin a chhang a. Lal Zahleithanga chuan mipui lam chu hawi lehin, Hei, ngun takin ka han ngaihtuah a, hetiang khawpa min tlawm hneh mai thei tura duan Pawithlun pasal tha hi khual tha chang turin tlawm leh zah pawh thlu loin ka han chah tawp mai a ni a. Kan mi leh sa, kan u leh naute lo tudawltu pawh niang. Chumi ni avang chuan tumahin a chungah leh a nau chungah hian hlei in lo lenin kut in lo thawh tur a ni lo ang. Khual tha thlenin kan thleng theuh ang a, kan chipui enin kan en bawk tur a ni ang. Chutiang ni lova ninhlei lo chhuah kan awm a nih chuan a sawhkhawk chu na khek khawk tak a ni ang a han ti leh a. Mipuite chu lal thusawi pawm tih hriat tak hian an lo thum hak hlawm a. Le, helaia tawi khawmuan reng zawng a mawi khai tawh lo e. Khaw chhung hi an lut dawn teh ang hmiang a han ti a. Tichuan tlangval ho chuan an mitthi ruang chu khaw chhung lam panin an zawn leh ta a. Khaw chhung an luh chuan Aizika leh Kawltea chu lal chuan mitthi in lama tlang ve lova lal in pan ding tur leh lal in lama innghat a chawl hahdam tura tih avangin Lal thuang chuan anmahni hruaitu tura lal in a ruat upa pahnihte nen chuan lal in lam pan an rel a. Lal in panna kawng an kal lai chuan patling, lusei, samziala, tukkhuma samzial, an thuam in bel pawh mi vantlang ai hnuai hnung tak, an hnuai hnunna in a hneh thluk avanga berh chiap mai. Kham khawp ei pawh hmu zo lo tih hriat tak takin tuala hna eng eng emaw an lo thawk chuan kal pe leh nawlh thin a. Chung mite chuan khawngaih leh dimdawi an hlawh lo ni tih chu an hnungzang ser leh hliam thar lam tak te, an lan dan tlawm ngawih ngawih tang te chuan a hai theih miah lo a. Chu a chhapah hmeichhia, thuam mumal pawh inbel lo tena kawt kaiah hah leh chau tih hriat tak, zawi leh tha mumal pawh chhuah hlei thei lo a buan lo deng lauh lauh mai te chu thler tinah chuan hmuh tur an awm zel mai bawk. Chung mite, khawmi zawng zawngin an pasal tha te an sun lai leh awmni an kham laia Awl pawh neih ve phak lova an pi leh pu te thu zawm a hnathawk hmel a hmuh chuan Aizika chuan mak a tiin a khawngaih hlawm hle a. Lusei sal an man te chu tiang taka Zahleithanga khua tena an chhawr lui chuan a thin a ti ur em em mai bawk a. Mahse chutih rual erawh chuan a thinrimna chu tih lan chhuah thawt thawt chi a ni lo tih chu ka kut zungpui tih tluk a chiang a ni thung si. Chutah a bula kal te hriat tham loh leka zawi chuan Hetiang tak hian mihring leh mihring hi an lo inchhawr lui thin a ni maw? a ti sup a. Aizika rilru chu hria ni awm tak leh chhaih awh tum tak hian a bula kal upa pakhat zawk chuan, Zika, heng in thil hmuh, kan khua in sal te kan chhawr danah hian ngaihdan i lo siam fel diam tawh lawng chu maw? tiin Aizika chu a han thawi zauh a. Aizika chuan chu khawnbawl upa tawng dan chuan tum a nei ran tih chu a man thiam nghal thuai a. Ngaihdan siam a siam lo turin ngaihdan ka neih ve thian lohna hmunah chuan vawkpui pawh ka tluk ngut dawn em ni? tiin a chhang fiam zauh a, a nui lui hak bawk. Upa bawk chuan aw khai, chutiang a lo ni maw? Nang ang mifing leh remhria chuan ngaihdan i lo siam fel reng tuang chu ka lo ti rawk mai sin tiin an thawi leh zauh a. Kei ang duang ten fing nih hi ka la hlawh ngai hleinem maw? Mifing te zawng ni la ka thil hmuh te hian ngaihdan mi neih tir hman mahna le. Mahse, hma awm loh theih loh a tawn ve ngawt mai chi tan chuan khawngaihna mit nena han thlir nghal ringawt pawh chu thil harsa tak a nih rih si hi a, tiin a chhang let ve leh a. Chutianga chhan kawi ve zelah chuan khawnbawl upa chuan Aizika chu chhaih zana chhaih awh mai mai chi niin a hre ta lo va. Chumi ni avang chuan an titi chu thlak tulin a hre ta aniang. Aw khai, hei lah. Hming pawhin hrilh loin thui kan kal ta reng mai kei hi. Hram i rak ka nia, ka thianpai tial thawng a niin kan lal za hleithanga khawnbawl tute ve ve kan ni e. Tichuan nang hi chu kan bel viau che a, i thianpa i nau ve thung hi tunge maw nih ve chiah le? Nang meuhin helai hmun thleng thleng a i rawn chhawm ngam ta chu i kaihza veng tur atan i rin ngam hle niang chu maw? Tiin an titi kal lai chu han leh kuai hlauh mai a. Aizika chuan a ni dawn tak maw? Kan nauva hi a laiah hming tak chu Hrangkima a nia. Hming chawi duhawm tak a nia sin. Amaherawh chu keini chuan a hming mawi tak hi hliah khuiin kawl te ah tiin kan ko hlauh thung a. Nia, kan pem hlim ata chhungkhat a invuan nghal chawt kan nia. Kan inngai nain kan inzui ta rawt mai nih hi. Tiin a chhang a, chu thu a sawi lai chuan Kawlte chu ngawi reng hian a lo khi suk suk a. Chutiang an titi chhung chuan Thumnak par khaw Lalin chuan lo thleng ta reng mai a. Lalin chu lianpui mai a sak dan phungah pawh Pawithlun khaw Lalin nen chuan inthlau tak mai hi lo ni a. An Lalin sak dan atang ringawt pawh chuan an Lal Zahleithanga chu Lal hausa tak a ni tih hai rual a chang lo. A kawta hrang hrual ngula kawk va hai intar beng bung te seluphan intlar dul mai te chuan a ropui zia pawh hrilh feh in a zau dawh lian huau mai leh dungsei zut mai te hlei hlei chuan a chawi mawi em em mai bawk. Lal inthliak vang vang pah chuan Kawltea chuan Uai u zik! An lal in chu pawn atanga han thlir ngawt pawhin a ropui ngei mai a rawn ti chhuak phawng mai a. Chu a thil sawi tawi te avang chuan Tial Thawnga leh Hramira chuan lawm viau a ni ngei ang. An inmelh ralh a, an khi dun suk a. Hramira chuan, Kan lal za hlei thang ai chu keini pawi hnam peng zawng zawng ah hian lal ropui ber pawl a nia. Zah pawh kai viau asin. Kan lal nula te hlei hlei hi nia. An hmel thatna hian tlang sang hial a thang awm e. Lal fapa tlang chang mai tur te hian khawi lam khua khua atang emaw hian sum leh pa thahnem ropui keng tun chung hian nupui atan an rawn he leh nawlh thin a. Mahse hei tun thlengin tumah chu la hawi lo a nia. A tua hi nge maw nghah ni pek dawn ni tiin An lal leh lal fanu chu a chhuan thu a han chhak chhuak zauh a, tichuan lal inchhung lam panin a inzui leh ta zel a. Lal inchhung an han lut a, lal in lianpui mai chhungah chuan lalnu leh lal fanu te mai chauh chu lal inah chuan an lo awm dun rial a. Lal fanu chuan Aizika an mikhual mai theih tur thu a pa te titi tanga lo hriat thawi ruak tawh avangin samzial dan hrang mikhual hmel a hmuh chuan a lo hamhaih lem lo a. Mahse chutih rual chuan a hmeichhiatna zawk chuan Aizika hmel leh pianphunga mipa dang a lo hmuh fo tawh te aia danglamna chu zah rukna riau neiin a tim ru deuh hlek a. A hmui lawh lei par ang maia sen mawi leh no nung set mai chu a nihna aia sen mawi zawk hian a petling vam hiam mai a. A biang lah mual hawih hnai rawng ai pawh no mawi zawk lah hmarcha thak ei zo hlim ang mai hian a sen ap ap bawk a. Chutiang taka mipa hmai hma a chhawn ṭuma a la danglam ngai lo vang chuan a danglamna chu tu han hmuh hmaih chi ni lo. Mahse chu chu hmuhin hre hlawm mah se, Lalnu leh khawnbawl upa te chuan engmah sawi tum lem lovin hmuhsitna leh deuna mitmeng te, huatna leh dichimna ang zawng tein an thlir reng reng lo thung. Lalfanu chuan nula fing leh mite chunga leng a nihna chu lantir tum tak hian tawngkaina sawi chhuah si loh a hmelin a lan chhuah tir chu Thup leh thuai chung hian a aw te an thian zui a, chumi hnu chuan an mikhual tur te chu aw zang vah leh hmel hlim sang hian, A ai, kha lah, in lo thleng tluang thei maw? Han inhmuh thutah chuan Samzial dan te lam a hrang ta chu kan mikhual tur in ni tih lo hre thawi viai mai la, ral emaw han tih palh mai cheu pawh awlin kan hamhaih lek lek dawn alawm le. In lo thlen hlan kan nghakhlel khup asin tiin a chhawn thuai a. Aizika ten an chhan ve hma chuan amah vek chuan In rawn kalna te hla tham si ah te khan thut hmun te lo rem ula, inchawl ha leh thakham te dam turin ka pa zu thlum ber ka rawn chhawp sak ang cheu, tia nui chung hian car lama an zu pho chu va suan turin a inher san leh thuai a. Aizika te pawh chuan an sahmim te bangin thut hmun chu an rem zui ve ta nghal a. Lalfanu in zui a rawn chawi luh hnu chuan khawnbawl upa Tial Thawnga chuan, Tiru le, kan Lalfanu hmeltha zu thlum chu i han zuk ang hmiang, Kan lal char zu hi chu a thlum tui danglam bik asin, kham tik a awm thei lo ania. In duh tawk khan han zuk kiang kiang mai teh un a han ti luam a, khawnbawl upa te pahnih chuan an tawng nawm thleng chuan an hmuh hi phawi an tum mang bar lo a, mahse Aizika leh Kawl te erawh chuan tam pawh zuk loin an bansan thuai a. Chutia zu an zuk kiah kiah a, upa te pahnih an tui hnan viau leh an titi a phuahhraw tan viau tawh lai chuan Lal leh upa dangte pawh an rawn lut ve ta khap khap a. Thut hmun pawh a rem hma hauh chuan Lal chuan, Kha, Zika! Ka Ngurpui Liani chuan hah zu lo zukna chang che u hria maw? a han ti nem thluam a. Aizika chuan, Lal fanu min lo chhawn danin min ti lawm viau aniang, hei lah, hah zawng zawng a dam sawng sawng thei lo maw le? Zu a zawng a zu thlum tui ber mai zu khan nih phak pawh chawimawina tling na rawh e tiin a chhang a. Chutia chhan zawh fel rual deuh thaw mai chuan Lalnu chuan, E, khai Ngurbawipa, hei zanriah kil a hun ta reng mai. Kan ei mai dawn em ni ang a han ti a, tichuan zanriah ei chu an tintuah zui ta nghal a. Zanriah an han ei kham a, Zawlbuk kai tuma Aizika ten inpuahchah mek lai chuan Lal chuan, Zika! Zanin chu Zawlbuk lam hi kai rih lo ula ka va duh em ve aw. Zanin chu ka upa ho nen eng thu emaw kawm cheu kan duh dawn tlat mai a han ti a. Aizika chuan chutianga Lal ber in ai tih chuan. Lal thu chu kan zawm tur alawm tiin a chhang a. Mahse rilru takah chuan Zawlbuk kaia Zawlbuk atanga khawtual fang tura tei chhuah a, Lal in an panna kawnga Lusei sal a hmuh te ho kha khawi khua nge an nih a, engvanga he khua sal ata nge nih tih zawh chhuah dan ngaihtuah nghal zung zung chu a duh dan ber a ni a. An sal tahna atanga an zalen theihna tura remruat dan ngaihtuah fel chu a duh ber a ni. Chutih rual chuan chu a thil tum ruk chu hriat chhuah nih vaih chuan thihna a ni tih a haih lo vangin chet lak danah pawh fimkhur taka ti a tum ran a, fing taka a awm chu atana thil tha ber a nih avangin a tan chuan lal thu chu nghah a tha ber rih tlat a ni. Tichuan le lenglen ar a khuang chiah chiah tan tihah chuan khawnbawl upa te zanriah ei kham pawh chuan lal in an rawn kai tan ta tliar tliar a. Khawnbawl upa ten lal in an rawn kai kim ta tihah chuan lal Zahleithanga chuan Aw le hei kan rin ngam chiah loh leh beisei ngam chiah loh mah ni sela kan sawmna te ngaihhlut tlaka min ngaihsak avangin Aizika te thian dun chungah hian ka lawm khawp mai. Na bik takin heti tak maia kan ngam loh pasal tha tlang thangin min ral en zui zel lo a, min pawh taka awm thei hi thatna lawm thu ka sawi bawk a ni. Thu tam ka sawi lo anga kan pasal tha Aizika ka chah chhan tak leh a laka ka tlawm tak chhan hi kan upa tial thawngah khan han sawi phawt teh se han ti a. Upa tial thawnga chuan a vaibel chu han pak khu talh talh a, Ni e, hei, kan khua hi khaw lian tak mai kan ni ve in khaw ropui tak kan ni ve a. Amaherawh chu hnuh hram kan kuai tan dek ti atang mai khan khaw chhak lama kan chi lakna ber chanpual hial kan neihna chu thawt lawk pawh awm lo a tih tawp sak kan ni tlat mai a. Chu chu chhan berah chuan kan lal fanu hi an lal fapa nupui turan rawn rimna kan lal fanu hian a lo hnawl vang a ni ber zawk a. Chumi thil tlawma la a an lal thinur vel chuan kan chikhur chanpual thlengin midang kutah a dah phah ta hial a ni. Tichuan chutiang a thleng ang tih ring lo ta chuan lo phurh khawl lawk teuh nachang pawh hre hek lo i kan ro phah ta ngawt ngawt mai nih hi. Tunah lah hei kan lo phurh khawl sa in khawpum min daih tawh hek lo. Thenkhat phei chuan meivap te kan liak mai mai tawh a ni. Chu kan harsatna atanga tal chhuak tur chuan indo han rawtin kan pasal tha te han vehthlem kan han tum thin a, chu chu kan pasal tha rin leh hmahruaitu tura kan tih lian chuh mangah khan a phur viau a. Mahse ka zin hlana ka hna lo thawk tur sal 2 khat tal ka duh hmasa tiin a sal tur zawn phawt kha duh a, chu chu keini tana han nghah loh zia ni hek lo le. Mahse a sal tur zawng kha nangin i lo tu dawlin salah a tang ta hmiah mai si a. Khatiang taka lian chu mangai laka tlawm thei tih kan hriat khan kan mamawh min phuhruk sak theitu atana rinnai lakah min neih tir a, neih dan che kan ngaihtuah ta a ni. Tichuan amah lak chhuah pah a man haw che tuma kan phiar rukna chiah leh zel min min an tlawm leh tak thu kan han hriat khan kan lal chawp hian keini a khawn bawl saktute hi kan tlawm ral ta ni ber mai a tih chuar chuar lai chuan A nih leh ruang kan inhlan dawn lai khan engvanga thah tuma min bei ngei ni? tiin Aizika chuan a tawng chu a lo pawt sat a. Upa pakhat chuan kha chu tu ngei nih chiah leh eng mi ngei nih fiahna atan kan lal remruat a ni e tiin a lo chhang thuai a. Ṭialthawnga bawk chuan a thusawi chu chhunzawm lehin, Tichuan, kan chikhur neih let lehna kawngah hian hma min hruai sak a, min lak let sak tur chein kan lal hian thu a ti tlu ta a. Khatiang a i che tel lai kan han hmuh ngat phei che kha chuan kan lo chhuan em em ṭhin. Lian chu Manga pawh hi lakah chuan nausen kal zir ang lekah kan ngai lo thei ta lo a ni, a han ti leh a. Lal chu a lo inrawlh a, Zika, kan harsatna chu i hre tawh a, min pui hreh ang em, min pui thei ang em? Kan chikhur chu kan chang let leh thei nih ngat chuan hausakna tam takin ka vur dawn che nia, a han ti a. Ai Zika chuan, Tunah hian in harsatna chu sut kian pui thei tur khawp cheuhin ka chak tawk em ka hre lo a. Ka vanneihna hian chu chu a tlin ang em tih pawh ka hre hek lo. Bakah lal nei leh khaw nei ka nei a, kan lal hnenah in mi sawmna i thlen ta phawt ula, an inrem a tih leh khawchhak lamah chuan ka lu chu ka han zawrh sak poh cheu niang chu tiin a chhang a.